kan thenom pa zirtir tu pa zum bung som nei parukna chhiar chun zamang zan lai ni towa ko chung lu tur chuan kan in ruam man ta ram hnuaya aruk thayang berakal kan ni wangin kan kwal na sa hlea kan mi sol pa chuan aris nge a kong hriat sa min hruai ti po ka hrelo thotan zan laia khwa kan lut chau renga a chau po kan chau tak zet kan hmuile ka chumin tom sak to lo na kan kutero la phuar tlat thawa a thian pa thin chu a fa lawa hmuwa kaini pakhat zok zok chuan kan va kau chu asakanga lo chin fel mai tumani a pistol police taruk saknia soi chu amu siam sa vek chuna paya a enthasek boka a thian pa laka phubala tur chuan sai pui kho chung chu kan luta a lo re duka veng hmor lama chuna ruk thayang berin kan kal zela a thian pa te in lam chu kan pan zela mi zong zong chu an mu vek to ni karing an khuai merun bula chun tlangwal then kha chu an lo thu khom la ya fiam thu thoin an nui dar dar hloma dingro te in kut zai zir chon min khapa kan ding tata kalna tur lam chumin ko muin chulama chun kan hel leta han aw chho thut mai chu ka chaka an phatsan na wang chun ka khongai reu boxi ma se a thil ti tum hi rap thak sia dan chu ka duni ma se lo dan tum ta ni la kan nun nai na tur nge yanga ma ni nun na po hlut to lo tu chuan kai ni nun na chu enga ma angai ka ring si lo kan dam kho chu thei jok nan ti in a thuang chon kan om top phot mai ni a thian pa in chu ve mor lam a top lama tanga chira in thum na vela oma an kho ni boka duty hel dan vel chu a hret nei ngang mai kan tum na mun chu kan thleng ta a thian pa te in chu kan thlenga lai ta lo eng teng teng a thian pa po chu a lo lameng ani nge yang tlangwa senior to lam ron chuaka mu chuan a kut chu khur der dera silai chu na tin ngala ma se chu tlangwa chu lut le da ya kapu irilu hi thak le ramte ka ti zoi sepa ngoi turin min ti ngala engma ka sai zui ngam lo paran en chon kanin ena kanin signal le zuk thin dik tak chon rin tur nge rin lo tur ka thiam lo ni a thil ti tum chu lo ti ta se keini hi min that ve zui ngal mai ngem a thu sai chu thu di kan tak tak kherangem engma chiang lo karin na le rin lo na chu ain za vel hialang chu pa chon kai chu min phelin khaile va kau chuak ro le scooty chia solai lu ka sone da ti in an lo om na lai tur chu soya chulai mun a soina chon min lo ngak don ani chon mo ewa pan pa son zo na nga deu chuan midang tu ma menganom to lova e kai tho thei lo veka an ni chia so menganom to wangin ewa pan e chiangem ati supa o chiange ma seng tin nge karon hroi chho thayang zoi deu sup chon katia ama so mai chelom takania mai chapui chu ain pai rengang anin thleng nor pui turin som donia aron kal nge nge yang atia ka hre hle maya athi na tur lampana han hroi chho chu ka hu phurani tu po mai hian second chance kan phun in ka ria ani po chungai dam se nun o omle nun dum zok mang turin hun thala nei mai thai chuti rol chun na tur tu chan lam ngai to chuan anain ngai dam har sa tur zia te po ka ngai to tel thawa karil ru point swal na sa hle mai kan mi sol pa chuan phakar chu athil dang tin tu mani chuan I thian pa hi ka kota ti riala so pa soin ron throi chuak thaini nga chuan nangni pani chu in zalen nga lang tin min hrila kan zalen nan mi pakhat nun na kan hlana ngai don mo ka ti supa o khoi zok ngai thlan du thlang thei ni e tin min mel roma ole ka kalang ma sei thatani point a rei lo thayang berin shom tur man lo in siamang cho ka ti ve supa chu thu chu eng ti tia soi chuak ve ngot nge ka ni po ka hrelo hre tak chon ka kal phaya kong ka chu ka kik tat data tuk ver tang chuna ron dak te te ya a fim khur hle mai keima chaw min ron hu ta ka chuan a ron chuaka a ron nui sanga engeni ta tunang zan raya te in mel him sang chon min lo chona soi tura min tiang chon ka soya a soilok angai chuan tiro kalo nur pui don chene dole zanin chu kan in ai ria ka ngani mai lom te in a phur mel tur tur khop mai te chuan min lo chana tur lampan chuan kan kal duna tun lai an khuwa ral muan vak lo thute tual that tu tlan chu wanga film khura ngai thute chu sei siam siama tin ama chu tha tum thute soi kai zela kai chon shelo ni om takin makti mel takin ka oma I tan pu da van lo om don ve ka ti zoi sepa ani chuan lo om lo ve kan khuwa diutin om renga lom I ron tok lo em ni ti min zota e mailum lo ai ho khan yanga ka ti tangota an ni ngai don chu isko ti chiat na chu rin ai no va hla phian ve ti min ena so sulai so ni to mai tin ka ko ka kan thleng phaya
khoi ang scooty chu tin min ena ka ti pal lutuk ka du wanga ti ka ni lawania ti in thashung deuh chuan ka mela zel tang tlan chok pa chu ron in lan nga la ka wanga grai chu vele ka thian kanin mule ta mo tin silai chuna tina aw me su i thinga lang ti in a tin ranga thian pa sei felang i hre sulani tin a hlau mel tak zet tong su mami akut kha phuaro tlangwal para chun kho chung lam lo khoi vung vunga hey tlangwal akasa tum phui sanghal ro atia suile aka tuam na tor churon the phaya kai chuana kut chu het takin ka phuara in mi pui hin hre chiangem alamain tangamo te in a hlau thong ti hret tak chuan a o chu loi ruta para chuan aka chu lo tuam sanghal mol mola tero kalpatang o atia kai chuan ti hian kai ni chu kan kal thei to mai lo mi ka ti chuan thailo kala zo fel lo tin kal taula khomi ten pun lawang ti tunga soi thai ati muka para chuan i soyang inom ta che min pui chuan ka chhuwa zale nang cheu i tin lom ni a lo ti ve boka tie he pa thi na chi hena to pang ati muk mai si amit menga huat na satak chu ka muthiama ne lui zel chi ni lo tin kai ni himin chhuwa kher po ka ring to hau lo mai kan kut chu phuar ve le a ma se kai ni chu a hmalam zong in a phuar thunga kho chung lam pan to lovin ram lama chuan kan lut thale a para nen chon zoi te chuan kan in bia chupa chuan tong su tin min khap wata a thian pa lu a chuan silai chuan a tin reng boka a kap thu tang ti ka hlau lutuk kan waya him taka kan chhuwa chu ka du berani khuwa tang chuan thui fe kan kal towa rampil ril taka chuan kan lut zela kai ni phai chuan kan om na lai chu kan bau to hle a kalpo har sa tak zet kan hnu po chu thup to lem lawa a chak thayang berin kan kal top mai ni kan mi sol pa chuan a hnung dolin kal na tur lai soya chuan kan kal zela ani chon chung lai vel chu a hriat chian mel khop mai para chuan ka tui halut tuk to tiang chuan kan kal thui thei to lawang kapu khonga in tuin tur min ngai to sakro ati supa kan pan hi chuan min mel rala ka ring thei chu tiro ti in kan chhana bai sei tak chuan min mela ka bu hmut ringota khulai lo ka khon tui omalom ma se aken na tur om lawa min ron zero nang i tui hal vem ti min zot ngala ai tin kalu ka thinga ani chuan he pa hi lo om puiro in lo tlan chuak emo i lo kal tir mo ni chuan ti in min vau zuya tuyom na lam pan chuan an kala an kal liam chi mo tia chuan kabulami chuan a che zia chuan hmui tuam na chu phel sak turin min tina sa hre tak chuan ka phel saka ka phel vele chuan in mi pui hin hre chiang lo ani eng tin nge chan china hril cheu chu ka hrelo ma se tuma damin min chuala wang a chu hau lawang cheu anu pui tak ngel po zualo a thluak lama boina to kalom tia soi chu ka hlau thong zual lutuk min chuaro chuan nang pokal ro kan kut phor nai phelila tuna tlanang atia a kut phel sak le tur chuan min tia ka in ngai tua na hun om lo nakina ka hril fiang che tin min tur chunga kan kalani chung ka thian pa khu that to na sin ka ti chuan ani kai tal min chuala khomi pui tenen police tenen kan ron chan manang cheu atilea nang ka kaltir che ni point ka thian pai mo kai mai na mo kan tur don min tha thiam mai ro heta hin kan tang ho vek ka tia thin rim tak trong ring ngam che si lo chuan engwanga min phum chuang ngai ni ti in rum tok chon min mela min hulo mi he boina hin kan tang ho vek ani hi du than tur ka nei ni thiam ni ka tia irin angani lawang engki maru man fel vekang thil tiliam mai mai ani lo plan nei lovin helaya hin min shuai lawang ati supa tu zok nge rin tur po ka hre thiam to lo ani anu pui chu iwi re sakem ni ka ti to nga mo tiang chuan a soyamo ti in a thin rim melutuk han soi fiate ka ti lai chuan kan thanga chuan thom kan hria aka chu ka tuam sak le nok noka engma thleng lo ang mai chuan kan om zui le ngala an ron thlenga hai botol lo om hlova in ve du takin tin tui chu min ron ken saka le kal le ngalang kho en main thui takan kalangai nia atia kai chu ka ding hluaya enga tinge phuba chau du si tuna hian ika hlung mai lo te chuan kai ni hi enga tinge min la chua si lo thil dang tumi nei ni lo mo hei tuna hian thaturin hun du thu sami nei sia tha tuma kalinia te chuan tuna hian i du chui ti thei reng alom ti in kan mi sol pa mi ta tak en chuk chuan kamela para po chu angoi wangwanga ron tong chuak supin nie enga tinge helai thleng kan kal i soyang khan nga tinge om mai lo a lo ti ve boka a kap hlum ngal tak takang ti chu ka hlau viau maya ma se enge tunge ni che chu ka hre du ni chupa chuan engma sei bel su kal mai ro ti in kan ka chu tuam le maka kan kut po nget takin a phor zui le ngala te chuan kanin zui phai le ta khuwa chu ron eng ve to a kan kal hla to lutuk chu ka chaw tak zet to
kan mi sual pa la chu akal thei ro pui mai si kan thian pa thu soi khan min ti hlau thong zual mema tha tum chaw ni sela hei ba ka hun thaum chuang lo ma se atimi si lo tin anu pui chu awi re tak tak angem ka hre thiam to lo tin tuna kan thian pa la hi arin ngam bi kem atira khana thua ka buai tia ma se nuwa engkim ruam man na fel vekina cheleang tina soi le ni kha an thu soi hi ain kal noi ve ven ka sia hun ram chang kan nei vele an pan hian ching fel tur chuan para ne na tan do san dan ngai tu mai tu rem ni ti ten ka ngai tua ma se hun ram chang chu kan tong kherangem eng poni se a silai dom tu le a chan tha chang zo ka ne ya alama tang anga kan khosak po thi fu ni khwa chu la war chiang chia lo na kongpo muol sam to a reilo te a khwa war pa ngai vatin karing tuna chun khoi lai nge kan thlen chin po ka hre to lo ma se kan kal thui to dan ngai tu chuan khwa tang chuan kan om hla to viawin karing ani kan kal zela triau chu min chulai ngo chu bo chu ka khilai lok he kong pui ni to tin min hroi chawa eng tin nge heng lai kong zong zong te kong om mu mal lo thleng hian a hriat veka a tumna tak min hroi chu thei jok le plan mu mal tak chu nei tak tak ti naim ni chuan ani hi tha tum lovin enge mo tum danga nei ti namo keini hi min bum ve reng ti naim ni a ka ngai tu na chu buai vek to kong pui chu kan thleng chho hlola ka thung hal thlopa min man tupa puram hluna in ti chuan asana chu en seka ni la ron chuak lo dewa ma se khwa chu avar pa ngai to viawa kan mi sola chuan asana chu en le sek thina kong pui chunga chuan chhum leiwa kan tol del dela chulai kong pui bulango chu chhum chuan abo po chiai mai boka abo ruak po avot vur mai chutia kan thap lai chuan motor ron lang hlola chu zel tang pa chuan a hlau ei lo kan zona tak chuna ron dinga a ron noi sun chuna nulian ve tak mel tha han ti tur chu ni lawa ma se a mel chia ti han soi thei chi poni chuang lo mel van tlang tak ania mi palom zong tak tur ani among bor lianin a hnu te bu a ko la maya ma se nu ni toin karing zel tang pa chuan iron kal don loi mo ka ti towa ti na lo noi wara chu nu chuan eng tik line nge ka ti bai don to che atia an noi dun hak haka reina hun om lo kalang tin motara chon lu turin min tia kan thian pa chu an nui so dun hle mai kan thian pa po chun mak ti mel takin rum tok chuna mela chu mai chia chu hria ti ka hre mai chu pa chuan ani pani hi chu kan ma mo to chuang lawa kan kaltir mai don em ni atia chu nu chu ngoi wang wanga ni love ka mel an mu ve vek to hi thilan hrenem lutuk to chu wang chuan hruai la khoi lai ai mo arem chang la ya ti ral dan kan ngai tu don ya ti in abianga chuna fob zewa kan thian pa mit chu sen rong mai paranen chon kan en renga ama zok hi adikani ngei karing to kan ti solani ma se du than tur kha kan nei big meu si lawani zel tang tan chok pa chuan apoi ka tilutuk min lo zui vele phutangai ni atia motora chon lu turin min tia zona pov chiar chun zamang man mo taka kal kan ni boka sai pui chu kan lut ve wata sai pui kan thlen chuan dar khata pial towa kho chunga chon duty ni om tak mailum aya thu dal chun lo oma kapan phai ngala chanchin te kan zota kholu na mun sang sanga chuan rei fe kha kan oma helaya hian ti hian kan thu khom chawania an ron kal lo niang tin min changa khonge ngur pu hi ala ron let ve me lawa chualam kong venga khan kan da ti in anin ron khoma chutian soila chun tlangwa samuk ve tak mai chu ron lang hlola ina kalut koi lo kalo tina ron nui var vara ilama thom hre te naim tinan zot wata nei lo ke eklan an kal te ni lo chuan chu po rei lo e mai an kal lawang ti ina soya ka ngai tua tunan khom le vek tua an eklan lo poin lu na hun tha an nga don lutuk a mingin duty lo aya tin an thu khom ve mai mai ni in ka ngai khongai in kan mi tang tlan chok pain tha tum a thian pa tein lama khan min hroi them tin ka zota the wa hroi ro keini po hi vakal ve shim shimang ti in kan vai chon in zui phei kan tuma kan phei don chia tia chuan lau thong takhian nu pakhat churon tlan phaya sai pui tlangwal ho chun enge ni ta pi soi tin nan lo dum dinga thilom zian zot ngala sanga bo aron ti chula a tha tum kha vanlal sanga a thian pa ni kha man mo takin anin lam chu kan pan phei ngala apa chu lo thungoi bara thilom zia kan zo lain engma soi turan hramu mal box si lo kan ngoi wanga pi soi chuan thil hre chuak thut ni om tak hian e utha ni chin khan zo nuam khuwa ti pa chuan keini chu min ron ena kan ron kalna kan hril to wangin kan khuwa chu a hre chuak thut poni mai thei chol detin a soi chun zoma in khuwa mi pakhat patling chu ka ron to ka karin lama ron phei lo mi ti in
a pasal lam chu hoya a chiai ti hriat takin a o chu tham triaka a pasal chuan mun danga ka zon lai khan anianga ka hmu lai chon tu man ron kal lo atia kapi silai kengem ka ti ngal wat o kenge ati ta ka chuan pusang lian ani ngei don chu ka ti supa oime kho omang angin ko kho mangu chuan kan mi suala chu du ai chu nangam patama ma ne ti in an hoi kwal ruaya khodaya solama sonan phayang kan khoi zima kan hriat lawan chu thaina to chu darnam kholui lampan na ba kan ilawang chulam chu kan ven lo ber poni ti in chulam pan chuan kan kal ngala ma se kan wathlen phai chuan huma eng ma umlo thomas chu a chau to mel hle maya rela le fela chuan thianpa idule ta hian an kho hen lo chol hadam rila an tia ani la chu atlom ngai tlat boxi patlom ngai takani ve reng reng ani lo poin enge mokal chan thatak po nei ve ni mana ama hi kala chiang ve wak lawa rela chu hoi kwal ruaya kan pia lo ka chuan nim pe hun mai chu mu fuwa hei lo en teu heta hian an lut thani lo mo a ron ti chuaka kan en wata ani nge nge yang tin kai ni chu kan kal ngala than kha chon min ron zui boka ton trom chu ama ang lo takin an nia kan thup lem lo light lian thazet mai eng thazet chun ron keng boka te chuan sai pui tlangwal than kha ten en chuan kan zela an tong kama tang chuan an mu hlo chuan ti hlum ve ngal mai pon hre to lo nun na hi hluwa tu nun na po hlu ma se midang ti na hre reng reng lo tual tha mai po hre lo mi hring chu midang ta na hlom tin alaka ril ru tha kan put renga tol pik lo ti in an phun phei nak naka an nu tang chuan an ma ni nge an niang mi pakhat nu ni lo tlat chuan pusang le na pona ve zel ani karing an vain tong hial mai theini jing lam dar thum vel ani towa ka phone chu ron hol dar dara miss ma ki phone call ani tlan pa tholop lop chung chon ka changa miss ma ki mi chuan I hre theim I wachina sa ve a ron ti nia hei misul kha kan meka ka tia ani mo khoilaya tin min zot ngal sai pui khoromania ka hre chiang ve wak lo an soi dan chuan darnam kholui lampan na ka lanti chuta chuan anin ringa hei ngoka ra kan mek tin ka changa miss ma ki mi chuan ka ring renga enga nge sai pui pa ho hian helai an chu san an rin lo tlat ni ati bung deuh muka ta khan an la tap vel mai mai mo ti in thin rim tak chuan ka changa o an la ron holo bu kan sa ka ti chu chuan mo thulo mom pusang le na ka kol tlang theilawa ruatin mu kora lo ta tha ni khosha loina oma an ron roi hoa motorin an ron phur ho towa tuna chuan dam do ina kanom pui mek ana ka kap thoya thisen chu chuak nem ve dewa ma se bai sei chu oman ti a ron ti chuan ka ding data awan lomom ve hei keini pon kan zong zela an hu tang chon tu ma kan len chan lo ni mai thei tin ka changa rela chuan enge thian pa thulo mom omim ni a ron ti wata o ruatin mu ni chu aladame ti chau chuan ka changa thomas a chuan mo ruatin mu mo ti in a ron ding ngal data o dam doin laman hroi towa a thale watang ka ti chuan awan lomom em ti in van lam chu hoi wanga kan ma sai pui tlangwal te chu kan le ngala jingdar li lemin somnga vela ni towa khwa po war don nai toin karing kan phak to ka chak tak chuan kan tlan zela kongpui hlatwak karing to lo kan tlan zela rin ai chuan kan tlan reile ta phiana kan reile ta khop mai a chau po kan chau to tlang ani chuti ro chuan sai pui tlangwal ho chu thin rim taka tlan an ni boka an la chak thale thunga thui fe kan tlan len hu chuan kol poron ek towa khwa war pa ngai to chu ni mai taksa chu chau to ve ma se min nor tu le min nuk tu nat ema wangin ka chol man lo ni tin chol theila ka ni hek lo sai pui ho chuan so solai luk so darnam kholhui pan na kongpui ni towa tin an soya man mo tak chuan chulam pan chuan kan tan zela dar ruk vela ni toang chuma jing deuh chuaya kongpui hlui po alang ve to ma se wakal ve fe chulanga ya chuta silai puak ri thoi kan hreta sai pui ho chuan ehe man mo ro ti in chak takin an tlan phei ngala kaini lampo chak tak chuan an hnunga chuan kan tlan ve a ha soi theilo tunge niang parale de boimo nge sa ngan ti mai a thian pa jok chu niang silai chu voi khat ai tamari ringin tlan pa chuan ka ngai chang ru deuh renga ma se apuak non to haulo chaw tak chuan kan thleng phaya kongpui lang chiang ta sai pui tlangwal ho chuan lo thleng chho to a pusang le na chu a silai nen kongpui a chuan lo thun hnoka kan tlan chawa I thaim tin kan zot ngala kanang lo chia chia ni atia a chaw ti hriat tak zet ani silai puak kha tin ka zot le wata
sai pui ho chuan min lo en thap boka ka ni kha motorin an kal de boy le para chuan mi pakhat kha om boka soifa pa kha atia chuan mai che pakhat om bokin ka ria soifa pa ti chu isialo tin ka lo zot pata pusang lian chu bungot ringot de boy ten ladam ti ka ria chu ka thla muang sot mai sai pui ho chuan kapu eng motor nge avan mak ve helaya motor atlan ngai to lo thlukasin tin an lo zot pata anum dana khan an lo changlo ka ni ka ring boleron tiang khanin ka ria awarania kan mi solpa lu tur kha ka han kap mana ma se tlan pa kap ka nia a fulawin ka ria tin a soya ani chon motora chon silai nu ma om ngeyang chuba ka motor dang tlana om vak lo shim shimang kho thanom kol hal ro an tumang chon an om lo topang an tia darnam khon son na new darnam an ti mai vcp le yme te chon kol ngala kho dang polawin kol zel turin an tia kongpe lo chang vek turin an ti ni kaini lamin zo nuam lam hroi tu te kan kol ve boka police ho chon kan khwa le che vel chu an lo la chu san reng reng lo enge mon hriat ni tin karil ru chun ka phun hlaka police ho pon ron chu angal tur thu soin chulaya thathara zon tum ho po kong puilam dang tur chuan lir thainen an chu khom ta thewa kaini po sai puilam an nai bera wangin motor chuan an ron kala ei tur an ron keng boka chu kan lo ngak phota sumo panhi le pickup pakhat ron thlengin tlangwal then khat an ron chuang phei boka kan chuang lut ngala tuile ei tur an ron ken ang chu kaini thian ho chuan kan aya pusang lena chuan a phak teu thin zia te a hnai thuak dan te anin dan kim chang chu min hrila oluk tak chuan kan ngai tha a ke bil palta ka wanga a tlan chak thailo thu sei chuan a phei khok chu phel turin kan tia a du lo viona ana dan kim chang kan hria du ba ka motora chuan first aid box te omin bandage te po om thu ten soya tom saknal chun tuma a phei khok an hlip chia chu a ke chu lo vung pung mai anat mel tak zet thomas chuan a thai dan ang chuna han buai puya dam doi hnoi chin nei ang chu a hnoi saka han buai pui chu du lo viau ma se na chok na chun ai tira thomas chuan mi pa ngai tan chuan kalpui chi po ni lo kha I tur chel hle mai atia pusang le na chuan ka fanu thattu chunga phubalak ka du na hian min nor na emani ati chu kaini hi kan molutuk kan ron thlenga silai rivel nen kan buai no in kan lo mang hilani hi ti pa chuan ka chil kalem khala pusang le na chuan engmo tin min en hoa englo ania ruati la thilo koran huwa apoila ya ka fu lo lo ni ome ka ti chu a trap ri hiala loma wanga run em patling trap han mu chu mu nuam nge a shom po ka sha thiam lo in suman tum viawa ma se akun le thin ka chan tai mo ka ti mana ti in khasung tak oloi ro chuna ron tong chuaka min lo sha thiam teu ti in amit chu nuai zuka phone chu han ena hei miss call atam hle mai ti in lai deuh tak chuna nui suka anu pui chu call let ngala hei vonin ron umpuya a har to an thian te panhi khan ngai tu lu tuka in ngai toem ti in aron zot leta anin biak na chu loudspeaker ada kan meka an lo tlan khal boka an borei to lawang anu chuan mam boi chu betuem atia khoi kan lo biange tina changa ruati chuan pa aron ti zoi se pa pusang le na chuan amit tuya khap liam zoi ani bermai 9am tina zot ngal kana khina dewa ma se na tak chuni lo pa de boitin phathoem atilea kan phatrep de boiten nge kan ron hoang atia ruati chuan sarjona le thomas anom vem aron tia rela chuan eurela le felapon omtero lom lo mel tak chuan nuisuk chuan alo tia ruati chuan urel lo shroi ho nge ruo ti in aron cha kan thai top kan chuang tin alo chang ve boka apa chuan kha zirti tu pa chu bero ti in phone chu min pe a kan hanin bia vuanin en chuan para le de boy an ngai tu thunga chun soya an tong trai na sathu te min ron shilin mungai turin angenin min ron nge na ni ber mai kan tan chak deu wangin an tong hriata hara tin phone man renga nuam lo bok nen phone chu ka da voni tong kam pakhat phai ka chu ka ngai tu leta a showman ti hle ni ti ka sha thiam ani sarjon khwa oma adam bik ni po hi nuam kan ti lo an thi ni chun kan thi ve mayang ngati nge ka lo tlan chiat bik kherle tra o tro wa ti chuan an thian te pani an ngai tu zia ati chianga lain then thein ni lo tin ka ngai tuwa tin kapmangai hi ka chan tur ni lo bok motor chu kan lam lo sai pui ho chuan new darnam ho chun va bele thin an la ron thlen lo thuin an chang zel boxi kan tlan zela
New Darnam chu kilometer somvel chian ni towa kan la tok chung box si lo Darnam ho chun ron thlenga motor chin ron tok mi lo mo kan ti ho a an ni chuan tok mi lo kan ron in ring phai lutuk kan kho ron tlang lo in hel na tur eng ma om lo an ti box si an zinga pakhat chuan ngoiro loi bowling road nga ti nge kan ngai tu kim lo ti in an in tran le ngal let le ngal an tuma pakhat chuan an tlan thui chuang lawang a lo ti zowa an ni chun in trana kai ni chu kan tlan ngala ling road peng lo ma sabera tlan lu ngal mai chu kan tumani driver chu ka zota loi bowling road chu siam tin ka zot wata kan ma tlan so pick up so mana kong tharo ma helama tlan thangania a shemayang tin min changa kan ma motor chu kan zela puru ta chuan min ron kola hei police hopo New Darnam daya anom toy a ron ti horo se an silai ka min ron pesela tin ka changa phone ka da ngal mak the boy POV a let lokang silai ron puak thuta wang chuan kan chi ai lutuka motor a chuan min nam lut roka motor chu tenungin kan tlan ngala tunge niang min chan tuma min ron pan chun ni ti chianga police an ni lo ti posia thai police ni se silai chun ron met puak ngal ho lawang kan kholam min ni lo chuan sai pui hoin min ron zuya ni nge yang sai pui ko hawan ni chu ka ring zok ma motor ma chuang pani in ngai zong nge nu pa po ka thiam to nek love min man tu te chu anin hiala I ron thleng har lu tu kani kha tin puram hluna zel tang tlan chuak pa chuan mai chia chu hawa mai chia chuan ron thleng ma ringotila in ron then hun turai soya I ron thleng hlei nem katana boi thak ve thosin tin a lo hnial let ve a an thin rim tun tak zet mi pa jok chuan heng zong hi nang ma wanga thleng ve kani hi a ti vin chaka chunu chuan enga tunge ti ro ti che min pu reng su I puina ka dil chem thil tu lo lu tuka kain bar lu zokani lo ring lo top chela thatu tin motor chu khal zela min ron zui lo vek point kan kal na tur lama chuan an lo om to nge yang kong dang om box si lo he boina hin kapminga lang tur ani lo an ni poso kan ma mo lo that ngal ro tin ram thuna chu thu pe a min thin hem to lu tuk chu wang chuna tok kan mi du hi kan kal bo pui thei chuna tok mai tin an hiala min hu to lo mo le ka soi chu oila ni mai motor po hi kan keng zel thei lawang midang biak tur kan zona ngai ni helai ko nga la hian motor dangan kal om top si lawa let leila engin nge min lo mo kang kan re box si lo an okay chu ring dun le a min ti chi ai zo vek kan thi ngei donin ka hreto karil ru chun ka tong trai mol mai ni kan bulatang ve chu chi a yang poda om to lo a tal po tal lawa a mit meng chu sen roma huat nai na khat ni berin ka sia kong peng kan huwa ta chun kan tlan lut ngala New Darnam lama tanga ron kal ni om tak ta chuan min la tlan pel zuya bai se bo to top kan malama son min lo chang lo mai thei kan tlang don nge kan motor hi kan hut chia don tin an ngai tua kan vai kan tlan dul hian kan rei mai chia chuna tia kan tha le chun kan chunga pik don asin tin thin rim tak chuna hial le ta remna na don tho kan tumanga kanom chun kan bo mak tong engkim ka ro man fel vek to min ria chu main training na mo thlo nai ne mo kan tlan bo dei don alom chu wang chun thluak mang ro tin mi pa chu foya chu mai chia chu na thununin ati boi vek ani per mai chia thu chu na oma mai chia chuan a pistol ken chu a tong pa chu na vai zuk boka puram hluna chu na to pa chuan motor hi daila ken kalang kan mi pa hi para chu kok zukin hi ta khon nam thaila a oi thlawiawa ma se awa nei chon thilo na chen sa thalutuk I kut phuar kan phel dona helama omanga min ngai chungin hlataka kan kalman mai theisin zin kar mai lania min la tam lo tapang ti in ruwa man na siama para chu khama nam thlaka chulaya chun kan tlan thla anga lan ti ratumani para mit menga chuan hlo thon na satak ka muthaya kaipo kamit tuet lana salutuk puiturin ti thai kanai big box silo mi pa chu ngoi le wanga kan ti khera nga yam ni boinen siam lawang tero chak takin kan tlananga ati mek lai chuan lo pot chatin ti mai ro arai in ngai tu na huna omlo ati muka para kota phorna chu phela kati palo kan tum danin thila kal lawani atia kan thang kham oi ve pa ngai dewa chuan para chu din tira para chuan a mui tom na chu phela dila chu pa chuna phel saka nang pa hi ka khongai viam pan chesin le tina nui lui suka kai chu min ron enin dam chu kang cheo nang tal chu nun nuam tak lo mangla sarjon anen khan lo in nei ula fa pa lo nei ula min riat reng nan ka mingang lo phuang cheu mi tui parol kyang chuna tia anui lui boka ka mui tom na chu min phel sak vea
iming a moi lo si ka du lo in ni tlop tlop chung chuan ka tia I zak lo o a moi ber ti in thokan la hala min ron en le a ka hlau lo ni o min ngai to so ti in atol nunga ke chuan para chu ka ena nangpo lodam chuak ro ti in mitui parol kyang chung chuan min man tu pa chu ka ena khonga in ti su chak takin kan gal venga kan au chuak lawang kan ti khomuang me lawang cheu ka tia kha thil tu lawi ti wang nei kha tuna tero vanam tharo tin thu pe a puram hluna chuan ka hmui chu ron tuang phui le vekin para lam chu pana a thlang kha ma tang chuan thli ron thovuk vuk to boxi ka khur zoi zoya ka mitui luang zoi zoi bok kan bulami pa chu a ron che thuta puram hluna chu ron su popa ama po chu kong puya chu na thal ngal top chu nu chuan I thil ti tu lo lutuk wang nei kha ti in puram hluna ta thian dun tlu chu a vin zui ngala kai chuan para tlan ro kong pui hla lo nia tin ka awa para chu chak takin kong pui lam pan chuna tlana chu nu chuan a pistol ken chu met perin a puak thuaya para chu tlubok ngal thlopa ka thing thinoka ring taka tra chuwa aw vak vak mai chu ka cha ka ni kan thian ho top dan chu a mak ka tia kalung oi theilo kan su thlop thlopa ole khati zong khani sela ngai thatu zong zong te chuwa ka loma min lo like ka min lo comment saka in pei chuan min lo share sak le thap turin ka som cheu ni naktuk zan lama an boy nei chin fel kan tum don ya thank you very nice